สวยกันไงช้างชัดเดวินกันไงชะดนยาตูน่าเฮียนินทุสวยตูรินปูอารมสังปุยากันโซเมวินเนีย outdoor fellowship local zong te kan lo try su krista mingin chibai ka buk chiwa program committee ai oi ning chu a han lom thu kan soi ani chun hei kan lo rel to ang khang outdoor fellowship voina ati lo tin na kan mang theya kan mit tha ang te po lo ni lo me the ni kum lama khan horti lama te kan manga anuam kan ti tlang tiu maya mar chu kumin chu hei kan han kha ka ngai dewa buai chau na te kan nga a tri te pi ang a te abc khom pu te kan han do la arim chang a thai vai te te kan zong ve le ani a in du thu lo sam lo de ani po khan in se thiam na kan han nge na amai ro chu khoya po fellowship la pathian kan he na om chuan kan hok pui je lam pi kharing ta ti la voina local te po kan phak tok zela pathian ro puina na in han zel tur khan kan han nge na ni chun hei voini a thu soya min han da ve a minga program committee a chairman ta han ni ve ta chi a chuan thu soi hi ka thiam lo zong tak mai ni a amaro chu ko wa atla ve a ka soi rei lawang chuan hei kumin chunga TKP te na kam program from te a lo tin na kan han mu chho ve zela pathian suaina kan chang na se me ma kan planning le project te atam jok kan ti lo ting to a kan ti lo tin lo te hi chu a hunina min lanan lo de te kha ani to maya pathian min suaina zong a lom thu kan soya ti chuan hei program committee in TKP kaldan tur te ro manan siam thina fellowship program te in khom ang chi te po kum in chunga kan member te chanbo eng mo kan han in pe a lom takin kan chanbo te kan len chuak thina khati ang chanbo nei tu zong te chunga khan voinia hian lom thu kan soi tak mewa tin program le chanbo wa hian in holu kim vek hi a har ve khup mai active member te kan lo tama tianga chuan chanbo tun kuma pek lo te po kan omin karinga chung ang te po chu tu ma vui vai lovin hun noi na nei kan om lovin kan ria a khatiam zong a po khan PKP member te chunga lom thu kan soya kan in pum khat zia te alang chiang in kan ria a kun local le zen tura chuan eng chanbo po kan chunga alo latla ang chunga te po chuan pathian ro puina na len chua kan tum zel kha apoi mo a chu tiang tur po chuan kan han in som ngal ani tin hey komin chunga program committee a te kan han ve kan ngai lo na kha ani a kathiam lo hle maya abik takin a chairman ber po tuti rualin kan program committee member te le kan ex official te an chunga lom thu kan soi duwa engkima min fin chu a kamoi thona tura min hia khu ne hle maya an chunga khan lom thu kan soya committee member zong te le kan ex official te chunga lom thu kan soya tin abik takin hei kan program secretary affiliate me maya engkim mai kan phala nga tu keima vati ngai lo khan engkim ro man na alo siam fel thina theichina engfin chu ngai amin lo fin chu zunga tuti ang chuan ani zara kum kan han tuan ve kha ani a abik takin kan program secretary chunga po khan lom thu kan soi tak me ani ti chuan soi mai theilo chu hei kan musician te na china khan kan program secretary khan alo soi lang zau to a kan musician te hi fak an phu le in ka ria a hei thatin mai thakata voi ni voi tum te chang chun fellowship kan han nei thina hun ma te ka in dai lawa sound system te ka in dai lawa fellowship do na pian in enjoy ko la in fit that ngai kha kan ni thina member te na nuam ta kan zai the nan mani in lama kan chol khomon lai khan buai takin sound system an lo buai puya ti khan ma an lo la an ni zara fellowship nuam takin kan hang thei thina chun hei hoinia po sound
engem buzat te choi tha kan ngaya ka tiang te po hei thu takin annin an lo boi pui le veka anin pek na zong zong a lom thu kan soi tak mewa kan musician te zong zong chunga khan lom thu kan soi bok ani ti chuan i lom ti soi na chuan a to pera chuan member te kan thale maya i fellowship program te kan an duanga tin in khom te ani a group in ti him na ang chi a te thu tak mai na in program a po kan tel the hi alom me ma mol thuam 3k pi ni anwam sin hle maya a hminga hruai tu te tan phei chuan alom le zuala ni member te kan tho ho na a that wang te kan in pek na te vek ani ti kan ria a khang zong zong a khan member zong zong te chunga lom thu kan soi tak me ani lom te soi na tu ka tam tak a theya i kat kan soi seng lawa kan soi mai le kan soi rik lawa te pokhan eng ki ma khan kan lom tak zet ani ti kha kan soi du ani hun rei kala lawang ti chuan atop na a ti meyang toy te kan soi le du a chu i rom bungkhat chang som ni pakhata khan rom bungkhat chang som hi pakhat thu kan chiar chuan pathian hre si in pathian angin an choi moi lowa lom thu po an soi hek lo thil loi lowan ngai tu ta zok ka an thin lung a chu alo thim ta ati kan hmu ani wenia hian pathian chu kan hreve kang karin hetlai local form te kan vai in a mai ro chu pathian hi pathian ani na ang hian kan choi moi em kan fakem lom thu te kan soi thi nem ti la ya kha ke ma ni lo in zot ta ila voina hetlai ya hun kan man thi na chan dam na kan nei chan te hi pathian khongai na kan chan ani a tho na kan chan ani vonia hian tam tak chu nat na khuma dam do ina te nat na har sat na shom tak tur hun mang anom lain te ni kan fil wang le kan that bik wang ni ho lawa a khongai na a thon kan chan ni aro pui em ma zana kan han mua ti takin kan mua jinga dam taka ka han thole te hi pathian he na hian lom thu soi mol tur kan ni ti chuan a to bera chuan i voinia fellowship kan kalte 3k pi le ko hrana kan in man na te i suwa wang ani em ti la ya kha kan soi du a ko hran le 3k pi a kan in manga na tanga te 3k pi in khoma te ko hran in khoma te fellowship a te that takin kan kala kan active e a mero chu he kan ti chana hi i suwa wang ani em rual pol na kan ti nge nula ka ni a nula chu ko hrana in man lo chu amoi lo tia in mang ve mai nge kan ni kan ti chana kha i suwa ni em ti kha ma ni lo in zot ta ila engkim kan ti a hi i suwa wang ni sela kan in khom point kan in khom chana kha i suwa ni sela fellowship kan kala ni point kan fellowship chana kha i suwa ni sela kan hlatang ani point kan hlatlan chana kha i suwa ni sela tu tiang ani lo chuan kan thian te kan member te in khom lo in khom man lo te lo in khom lo te hlatlang man lo te mu len an ol khop mai a mai ro chu keima ni a ka in khom hi ka hlatlan hi i suwa wang ani ti keima ni a chiam chuan khatiang a kha alo lang sa thin lova pathian ta na kan ti tura ni ti a kha i suwa wang kan ti ve tura ni ti la ya kha keima ni a alian thi na chu wang chuan voinia hian hetai local khom zong zong te kan hun local le tura po i 3k pi tan thei top kan chuang ko hran tan thei top kan chuang a mero chu khatiam kan ti chana kha i suwa wang ni sela keima ni le i suwa in kar in rem sela kan thil ti apiang i suwa wang ni sela i suwa ro puinan lo ni sela ti akha toy teng kan soi du ani o kan soi ti tok ni sela pan kan za ta mal som ro se soi ber ve nga a soi kha tha ka til tu ka Philippi bung hi chang thuma chuanin mitinin in ngai tlom takin ma ni a in midang thazo ka ro cheu ro se ati a ring tu te nuna hian nok em a oma chu ve riau in shat na hi ning ka sha a ve riau na nun hianin tu ma ka soi chan lawa ke ma ta nya ve riau na nun hianin chapau na amin shwai lu china kan chapau to chuanin adik thei to lawani chuanin sarma ve na hi sorry
anh lo lo ngay tâm lúc chẳng van ma về là hi không ai lâu cái là hết lại ha nên lại đều lấy cái gần mang trăng tọa hay anh lâu việc khá giàu đều tọa trong trai rồi thì về làm cái đang khi sao cái tiếng nào cái lâu nha cái tiếng lâu ngay lâu là cái tiếng anh về hay bui thu đều anh này chỗ cái tiếng khá giàu đều tọa có cái từ là cho nên lại đều lấy cái gần bui chào nga lấy lệ vana ha nên về riau in xem mà sắp bể tung ngay sát lấy lệ vana về riau và in xem mà sắp bể chú ta kan cha tu bu Lucifer ani thế nhỉ adik kan tiam cha tu bu chu ni lo ni lấy lệ vana về riau và in xem mà sắp bể chú Lucifer khanya atop na chu kan sheve kan ni chu wang cha nin về riau na nun kha kan pai cheu don ya chuan thì chúng mua chua mà chuan về riau in cái xem bể mấy thế mà xe ni chu celeb khan ni tla ta ve riau pon lo in sha se I kan soi sel thei lo tu na chuanin zai tur kan so manga zai thiam mel thabuk si nula aram nun pari I lo so mang u